Chuanin pakhat leader pakhat detail kan ti chu chu Aizawl lampang kan ministry enkawl a. Chuanin hei program hi kan ngah thin khawp mai khi lamah chuanin helam nen ang lova hnathawk lem lo hman em em hi an tam mai a, full time a awm mai mai hi aw chutiang chu tam em em a chung ho chu thlarau lampang inchiahna tur kar tluana kan tihpui loh chuan an da duh tawp mai a ni. Hei englai pawh inkhawm a inchiah tir loh chuan puitling ho khi hei inchiah tir reng an ngaih vang hian program hi kan ngah thawh tan ni tih loh hi chu hei program kan nei reng a, kar tluan hian thu ka sawi ve thin a Pathian khawihna zarah chuanin hei worship te ka lead thin a, khi lamah chuanin loh theih lova thusawi a ngai thin a, mi an tlem mawn tam a maw chu chu tun tum ka lo kal hi hei Pathian khawihna zarah thla khat chuang zet chu ni tawh a ka vawi thum thusawina tur a nia. Khilaia ka tih dan that nen e khai ka truah ve tawh khawp mai, thla kaw rai ang vel mai a aw chuti anga truah tawh chu ka ning ka inhria a, ka lawm khawp mai hei amarawh chu kan hriat tak angin kan speaker ber hi hei rawngbawlna rei tawh bakah thlarau lamah thil tam tak hei lo zir tawh ania Pathianin thusawi tura zirtir theihna hei chumi a pek anih vang chuanin amahna sawi duh chhung chu lo inrawlh buai ve ka duh lova. Khai le a ti ve hunah chuan e khai spring ang deuh in perh chhuah at duh mai tawh kha ka ni ve a. Chuanin Maryland lamah te khanin ah tum hnih chu thu ka sawi a, ka sawi chak em em ah pathum bawr vel zinga ka sawi hman si loh pakhat chu naupang chung naupang rawngbawlna naupang hi Isua hnena hruai pawimawhna lampang hi chu chu ah hei camera in an lo la tho a nakinah tuna ka sawi tur hi Helaia Iowa helaia kan unaute tan chauh a ni lova USA a hei naupang tia lo thang chhoh tur enkawlna tur atan hian state dangte pawh huap vek a sawi kha kan duh deuh hlek a, chumi chu thuhma kan nei pah duh a. Chuanin hei kei hi mimal takin tlangval lai atanga nau lawm ve deuh mai hi ka nia, a mak lutuk. Eng nge chhan pawh ka hre lo, puitling anga an rilruah hian huatna tih vel an neih vak loh vang nge ni, inrel vel hian thiam ve vak lo nge ni. An bula awm hi nuam ka tia, Aizawl lamah pawh hei kan thenawmah hian naupang nuihzat thlak deuh deuhin awm thin a, eng emaw chang chuan hei kan buai lutuk thin hi, hun ka neih chuan an inah ka va leng a, ka va fiam thin a, an bulah ka va inti mak vel a engtin tin emaw ni. Chutiang chuan hei naupang hi ka lawm ka lawm ve khawp mai a. Chuvang chuanin makpa tan te pawh a a that ka ring tlat tih ang mi zia hi chu aw ama erawh chu nia kan lo kalsan chu khalam khan i chuang lo a chuanin nichinah hei kan speaker pawn a sawi tawng khan helai hi in ang nia ka hriat deuh hlek chu bible ah chuanin Kanan ramah ṭam a tla si a. Aigupta rama an lut thla chuanin Lal Faro duhsak nan lo dawng ran vulhna hmunah Gosen ruam a inhneh tawp tiraw? USA chuan helai hi a Gosen berin ka hria ran vulhna chuanin chi an thlah pung ta ṭawk ṭawk leh nghal a. Reilo te chhung khanin a awmsa hnam dang zawng zawng pawh khan an huphurh khawp a tam khan amah Israel hi kan ang tlat tiraw? Hallelujah. A tha khawp mai. Tunah pawh ei kal thei tan tan ter ter pawn chhang an nei dawn a ka lawm khawp mai a. Hallelujah. Um. Tin nu ho hi in tha hrim hrim a. A pai lai pakhat hetah a te ber chuanin a u chiah nen tum khatah pathum kha down line in rawn nei ni. Ei a ropui ka ti tawp. A hlawk bik e. Pa ho chu rawn inkhawm dawn se mahni hnung lamah kut an kuang kuah fel et mai ang a. Mahse nu ho in rawn inkhawm kha chuan pakhat, pahnih, pathum ti khan Pathian ram hi nangmahni vang hian a hlawk bik tlat mai a. Aw chu chu hei hi a ropui ka ti a. Ah vawiinah hian Bible atang te leh keimahni experience atang ten hun rei vak lo hman ka tum ang a. Ah chuanin a behbawm hi ka nunah tel ve vak lo va, kha chu thu hma a ni phawt a sela, Hallelujah Amen. Lalpa fakin awm sela, nangmahni ho hi a bik takin Pathianin naupang rawngbawlna pawimawh zia sawina tur atana kawng min hawn sak hi hei ka lawm a. Chhan chu Maryland ah te Iowa ah chuan nangmahni ang hian nu tih anga hei fasen pawm hin tam ve vak lo va, A hun takah hei kan speaker hmang hian kawng min hawnah te pawh ka ngai a, ka lawm khawp mai. Chu chu nizan lam te pawh khan ka lo puan theih nghilh a, naktuk chu nu zawng zawng lo kal vek tur tih kha ka duh deuh a. Chuan tah hian pa ho te, thalai ho, fa la nei lo te pawh kan lo inzir a ngai vek a, tah hian le tawi te kan tawngtai lawk ang aw. Lalpa kan lawm a ni. Amen. Bible avang hian lawmthu kan sawi a ni. Kan nun dan tur min lo hrilh avang hian kan lawm a. Mi tam tak chu Bible an hre lo va, i thu atanga finna an neih lo avang hian an duh zawng ang ang, an chak zawng ang angin an kal a. Mahse Setana thang an awk a, hliamna lutuk dam chhung daih tur te, kum khaw chawr no lohna tur khawp harsatna te an tawk thin a. Lalpa, nimahsela, i thu hi kan tan kawng him, hmelma pa laka himna leh i malsawm tawh, Lalpa i ti hmuingil tawh kawng a nih avang hian i thu ang nena Lalpa in mila kal zel thei tur hian vawiinah pawhin mal min sawm leh ang che. Hallelujah! I mi i thu a rilṭam te i lo hruai avang hian kan lawm a ni. He inkhawm hi Lalpa i duhzawng ang i tihna tur leh i mi i hmangaih lutuk te mal i sawmna inkhawm lo ni sela, Ropuina zawng zawng hi Lalpa nangman lo nei ang che. Kan fak che ni. Hallelujah Amen. Lal Isu kan duh tawp che. Kan at chilh duh che. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Kan lawm ni vawiinah hian nangman thu lo sawi ang che. Lo zalen zel ang che. Lalpa Isua hmingin lawm thu sawi chuan kan lo dil e. Amen. Hallelujah. Naupang ho pawh tawng thiam tir kha an lo Amen ve deuh bawrh bawrhin kan hriat chu le. Tha dawn tawp. Chuanin a Bible chang chhinchhiah duin awm chuan hei vawiin chu min ziahpuitu tur ka nei vak si lova kan speaker hi example tan te ko chhuak vei la in hrethiam em tila hnungah te han beng deuh kawr ila chuan mahse tak takah ka ngam leh dawn chiah si lova ka ti lo mai anga. Chuanin hei hi Kristian chhungkua tih topic ka sawi a YouTube ah khanin Maryland a ka sawi kha la en loin awm chuan khawngaih lo en ula hei lo zawng ula tun kan program kal zelah khan a tha tawp a hei chu a sawitu kei ka ni ka ti lam ni lovin chhungkaw tinin kan mamawh tur kha mi nena inzawm kal zel tur kha ania chuvang chuanin hei hi Kristian chhungkua hian mi tam tak kan lo hlawhchham nasa tawh a. Nangni chu bul tan turin a la tlai lo khawp mai, a hun tak naupang te kumah pawh la nia. Hallelujah. Leh hmasa berin Lal Isua thusawi atangin bul kan tan lawk ang a, eng erawh aw thufing te kha chhiar phawt zawk ang, thufing te bung 22 chang duh leh lo chhinchhiah ula, bung 22 chang sawm leh pa. E chang ruk a nih hi. Hei hi Bible chang lar tak a ni. Thufingte bung 22 chang ruk. Kan chhiar mai aw kan keu chhung chuan um ei Bible lehlin thar hi lo chhiar ka tum a a lehlin hluiah chuan naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula a puitlin hun pawhin a thlah lovang. Chuan hei hi translation thar pakhatah chuan ti hian a sawi a ni, Naupang chu a kalna tur kawng zirtir ula, a puitlin hunah pawh a pen bosan lovang. A sap tawngah hian hei NKJV ah hianin train up a child a ti a ni. Train up awmzia chu naupang hi an puitlin hunah ni se in duh hi tun atanga lo train tur a ni. Tun atanga lo buatsaih tur a ni. Tun atanga lo zirtir tur a ni. Eng mizia nge nei se i duh? Eng ang rilru pu nge nei se i duh ang kha tuna i enkawl dan hian a hril dawn. Mak lutuk chu naupang hi hei mihringa an mizia ang then chu hei dawi zep deuh zak zum chi deuh chu awm tho mahsela an mizia tur anga kan duh hi kum 12 an nih hma hian nasa takin An thil tawn, an nu leh pa ten an enkawl dan atangin an mizia, an rilru put hmang tur hi kan lo siam chawp vek asin. Chuvang tak chuan tun ang hunah hianin Bible in naupang chu a kalna tur awm kawngah chuan kal tir ula tih kha. Ei naupang polite tak a ni lo pawn ei puitling smart tak nakinah lo len hunah chuanin midang tana malsawmna nih duh Pathian duh em em Thlarau Thianghlimin nasa taka a hman. Zirna kawngah pawh hlawhtling si fa nei duh chuan tun atanga lo training daih hi lo ngai ni maw? Chuvang chuan hei hi kan hriat a ngai a ni. Hallelujah Amen. Setana hian Hallelujah Amen thil ka sawi ka sawi kan man anga entirnan Setana hi lo ni ta ang ila mihring nun ti chhe tur hian ngar aw kum hi kan then lawk anga kum khat atanga Kum 12 chuan kum 13 atanga Sawmpakua, kum 20 atanga 45, 46 atanga a dang zawng. Hei hi kum bi then hrang hrang ni ta sela maw? Setana hian he mite kum ah hian an age group hrang hrang a ni ta a ni. Kum 12 hnuai lam nge helai teenager kan tih kum 13 atanga 19 inkar nge helai mi hi an nunah hian tichhe turin va bei ta sela khawi lai hunah hian nge Setana hi hlawk a intih ber ang tih hi han chhut sin teuh le. Helai patar ho hi chu bei dawn se chuan tak tak a na chuti em em in an dam rei tawh lo maithei chance a nei tlem ang tiraw. Chuanin ani leh tlangvalte keini ang rual ho hi pavalai kan tih vanglai ho hi beidawn ta sela an nih tura ang an mi zel hawi lam lam ang hin hawi tawh a ni. Ruihtheih thil hetiang hun a ti lo laklawih chu Setana hian a thlem thluk mai mai ka ring lo. Min bi ze tha pangai chu. Chuanin hei hi ti ve dawn ta sela tleirawl chu thlem nawm lai tak an ni maithei. Tiraw? Mahse tleirawl re re pawh hi Kum 12 hnuai lama kan enkawl that chuan tleirawl sual an neih loh chuan Satan an chance a nei vak chuang lo. Chuvang tak chuan a target people a tum tur hemi age group hrang hranga Satan an a tum tur chu kum 12 hnuai lam hi eng tin tin emaw ni a Pathian ngaihsak lohna zawnga tleirawl sual an neih theihna tura heta bul lo tan daih hi tum a ni. Kan man thiam em? Hei tak hi nia, hei hi Pathianin hei min study tir a, min man tir chho zel a. Chuanin kum 12 hnuai lam te hi mahse a tlangpuiin hei Mizo hnahthlak ho zingah phei chuan naupang hi chuti em em in dah pawimawhna chang kan lo hre vak lo deuh thin a. Hei khimi Mizoram lamah phei chuan a nasa ang reng a. Sakhuana thil leh tiang thilah hian Sunday School chu hmingin kan kai tir na chungin Pathian hian nasa takin a khawih ve thei tak tak tih hi kan hriat sak lo tlangpui. Kan man thiam em? Chuvang tak chuan a anni naupang ho chu pawnah lo nin hlei mai mai sela, puitlingin thu kan ngaihthlak theih chuan an la hrethiam tak tak lo kan tia. Pathian chenchilhna atangin anni chu pawnah kan lo va dah lai khan Setana ve thung chuan, Yes! He mite tak hi keiin kan bei deng a ti thung a ni. Kan man thiam em? Entir nan mai mai, heti ang naupanga hi kum 12 hnuai lam hian iPad te khawih thiam rapthlak. Internet te chu nu leh pa ai pawn an khawih hneh sawh zawk ang. Tawng thiam mang hlei lo pawn an khawih char char in hria mak in ti zawk an thiam lutuk hi. Chutiang hmang chuan an mita an thil hmuh tur kal tlang te an lawm zawng tak kal tlang hian Setana hian An mizia tura in duh loh pui tur kha chi lo tuh a tum char char a ni. Kan man thiam em? Chuvang chuanin naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir rawh u. Hetah a lehlin tharah phei chuan naupang chu a kalna tur kawng zirtir ula ti a ni. A ni leh naupang hian anmahniin a inzir a inzir chawp thei em? Thei lo tiraw? Chuvang chuan tute mawhphurhna nge le? Nu leh pa te a puitling tawh te hei mawhphurhna a ni. Chuvang tak chuan keini tan kan lakna tur chu a bik takin hemi chung lam zawng hi chu a pawimawh tho na rualin kei chuan hemi kum 12 hnuai lam nau kawl ho hi ka focus deuh hlek dawn. Hrethiam em? A, naupang mai mai chanchin kan lo ti ngawt thei lo. Puitling kan nih chuan naupang te hi an kalna tur awm kawng kha zirtir kha kan mawhphurhna Pathian dah tlat mai ni maw? Chuvang tak chuan a pawimawh tuk a ni. Tunlai phei chu naupang hi a lehlamah Nu leh pa thlarau mi an neih loh chuan an lo awm hun khawvela hi a mang an thlak ve deuh. Hrethiam em? Hei keini naupan ve leh chhawng lai te, in naupan ve leh chhawn lai te han ngaihtuah teu. Thil tha lo chutia han dawn sawn vak vak na tur hi thil a fang ang reng khawp mai. Hei naupan lai te chuan ei tur hrang hrang han englo tur pawh a awm lo khawp mai tiraw, chi thlum mum tih te. Hei chuan School kalna te pawh ei tur a vang sia tui thak ti te a ho thei tiraw. In hrethiam em kha thil ka in ti ve ngai em? Aw. Chuanin motor lem te pawh thing bung tawp cha ei thing zai bung tawp hi nilengin brrrr tia khala lungawi thin kha. Tunah chuan duh duit internet atang hian hei ramhuai lampang kaihhnawih deuh deuh te hrethiam em? A nih loh pawn power nei deuh deuh chuanin hei vai ho siam Hindu ho siam an pathian Hanuman a tih te Tih ang chi naupang lawm theih tur zawngin beam a chhawt a, beam a ten te India ram lamah chuan maw naupang hian an buaipui nasa tawp a ni. A chhan chu enge kan tih chuan naupang te mit la leh lawm tur zawnga Setanan an nunah Kristian mizia nena inmil lo tur chi kha tuh tum a ni. Tiraw? Chuvang tak chuan kum 12 hnuai lam hi Setana hian chi lo tuh tum. Thil re re chu rah tha lo hmu tur leh rah tha hmu tur pawn chi tuh a ngai a ni. Setanan mihringte Pathian anpui a siam hi min thik lutuk a, Pathian hmangaih kan nia ani chatuana hrem tura meidil a tla mai tura hian Pathian a bei ngam si lo a anpui mihringte hi a chhe thei ang bera min be tum a. Chuvang chuan result chhia rah chhia kan hmuh theihna turin naupangah hian bul a tan chiang khawp mai. Keini lah chuan ei naupang chhia a ni lo pawn anni chu ti hian lo mai mai rawh se kan ti a, kan lo ngaihthah vaih chuan Setana hi lawm dawn lutuk. Hei tak hi Setanan a hriat vang aniang hei Muslim te hi sakhuan an la na a hei thih chilh te pawn an ti duh. Muslim an ruh em em na chhan chu naupan lai atang vek hian training a inpe a ni. Hrethiam em? Naupan lai a nia kan hriat tlat kan vawn ngheh tawh chu kan mizia a beh thin avang hian kan nunah hian a nghet thuk tlat mai a ni. Hrethiam em? Chu chu entirnan Hallelujah hei sakhuana ang reng renga nghet kan tih ho reng reng hi Buddhist te pawh aniang naupan lai atangin an tan vek. Hindu ho chu chuti em em in an nghet vak lo. Naupan lai atangin chutiang em em in a inzirtir thuk lo a maw? Kristian pawh hi ngati nge kan ngheh vak loh kan dak duh em em le? Kan naupan laiin bul kan tan that loh vang a niin ka hria. Chu taka chu hei keini chu Hallelujah midang lo tihsual tawh te hei inchhir ngawih ngawih a lo awm tawh khawngaihthlak tak tak te tam tak kan awm a ni. Chhungkaw tin deuh thawk an ni maithei. Mahse Hallelujah men dang ni chu in la van nei. In fa u ber pawn la teh em a, Hallelujah in la tlai lo tiraw? A then chuan in la pai mek a, Lalpa ka lawm e tih tur Hallelujah. Khawvel sualna lo la dai lo in tah hian an la awm a, bul in tan thei lutuk te tang hian maw Hallelujah. Chuvang tak chuan keini chu a hun takah Lalpa'n min chet tir ang a, helaia Iowa a naupang reng reng hi tleirawl sual nei miah lova Lalpa ṭihna kal tlang pap tur hian Lalpa chakna in Hallelujah Amen. Chutiang rah chu kan hmuh beisei ang aw. Hallelujah. Chuanin Hallelujah. Setana hian naupangte hi a target people an ni tih kha kan hriat angai aw. Setanan Hallelujah Amen. Hetiang age group ah hian he mite pawh hi theih tawk pawhin a bei. Mahse tiang ho hi chu an nih tur ang angin ni tawh. Helai chho zawng zawnga Pathian ngaihsak loa Setanan he mite nuna a lo hlawhtlin tawh chuan helaiah chuan bel chhunga sa ang deuh duh tawkin hei example tha vak lo chu Mizoram lamah khian a buaithlak tuk a. Naupan laia kan lo enkawl that loh rah hi kan sawi lawk ang aw. Tun kum March thla khanin aw tleirawl ho kum 12 tanga 17 inkar camp hi kan nei a ni. Tah chuan naupang 150 chuang an lo lut a. Tah chuanin kei khan a kum upa lam deuh kum 15, 16 leh 17 han kai te pawh ka group ah khan eng emaw zat an awm a ni. Mipa hlang an nia. Tah chuanin naupang ho kha zawhna ka zawt a ni. Inhriat danin min chhang ngawlh a, inhriat dan kha a dik ber lo mai thei a. Zawhna ka zawt ang cheu nga min chhang ro ka ti a maw? Chuta zawhna ka zawh chu nangmahni ang rual hi ruihtheih thila Ruihtheih thil tem ve tawh ti chhin hrim hrim hi za zelah engzah nge nia inrin? tiin kan zawt a, an ngaihtuah ve a, a chhan chu anmahni ang kum rualpui chu an nun kha inhre tlangpui ni. An sawi dan chuan za zela 80 hian ruihtheih thil an ti chhin ang an ti. A sang asin ngaihtuah teu. Chuan a nih leh nangmahni ang rualah hian sex lo tem tawh. Engzah nge awm a inrin za zelah ka tia tih hian min chhang. Hei he lamah chuan a ni kher lovang a, mahse a pawi lutuk Mizoramah hian naupang naupang chhia kan tih chhung khan Setana hian hna lo thawk nasa lutuk ka hrethiam em? Mahse a figure a hi hemi a number a hi annin thian sual deuh an lo kawm chuanin hei a sual deuh ho group ah nikhua lo a nih chuan Hei tam tak kha inhmang tur an ngai ni mai thei a, fel deuh deuh chu tam tak an awm a ni. Engpawh ni sela naupang ho in khatiang zah zah an ring a nih chuan tia ang Tleirawl nun hi chu a khawlo pangngai hle tih hi hriat a ni. Hrethiam em? Chuvang tak chuan enge a awmzia kan tih chuan ngatinge tleirawl sualna hi lo awm tura kan ngaih ngheh tlat? Ngatinge tleirawl sual hi engvangin nge a nasat em em kan tih chuan hemi hma lamah Setana khan min lo chet khalh. Chiang lutuk chu naupang kan thlah thlam chungin anin min lo chet khalh a, kan hriat loh karin naupang te rilruah sual lam a intuh nasat lutuk chuanin an han puitling deuh a, hei an aw te mipa pawh an danglam deuh a, hmeichhia te pawh hei an hnute te an um chho tan a, naupang mizia anga awm ai chuan puitling lampang thilin an rilru luah tak a, nu leh pa te atanga tlema han hel chak deuh nan nei hian heta Setanan chi lo tuh tawh kha a rawn par chhuak tan a ni. Hmanthiam em? Chuvang tak chuanin heta a lo par chhuah chhan chu tah hian Setanan chi a tuh vang a ni. Chu taka chu chuanin nu leh pa te chu kum 13, 14, 15 an nih vel hian kan harh chhuak ve tan. Ngaw rawh, buai hi awm dan a dik tlat lo. School a bang hi a lo haw tlang ngai tlang ngai lo tlat. Mahni pawh meizial a zu hian ka hre tlat te an ti chho. A nih loh pawn ngaw rawh a awm dan hi dik lo, a mit hi a rawn sen tlat. Ruih theih thil hi a lo ti ve ta mai em ni an ti. A awmzia chu heng lai zawng zawnga fimkhurna chang an hre lova, an nuna Setanan chi a lo tuh tawh a lo rah tan khan nu leh pan an hre ve chiah. A lo rah chhuah tawh chuan a tlai thin. An hriat chhuah meuh chuan an fate kha vawi tam tak ruih theih thil an lo ti thin a, sex ah te an lo fihlim lo tawh a, an thiante nen thil tha lo deuh deuh an lo ching tawh a, an mizia angah khan a lo bet thui hman lutuk kha. Khang ho Lalpa nena hruai kir leh tur chuan rin ai hian a sak tawh ṭelh ṭelh a nia. Chu chu nu leh pa tam tak a hun laia kan chet lo vang hian tleirawl sual hian min han bei tak tak a nih chu. Tam tak chu hlawhtling a, ka rin dan chuan 130 te chuan hlawhtling mai thei, mahse 170 deuh thaw chu ṭha hlei thei lovin an kal tlang law law a, ngawl vei tih ngaihna awm lo. Then phei chu chuan heh bawk sia an thau thang reng bawk sia, engmah an thawk peih bawk si lo, ka nu khawi maw tih ringawt hi an hna nia, tangkaina nei lo khawvel ti rit thlawn an ti ang deuh e khai chhungkua chutiang problem chu e kan kawl del dul mai ni tak tak na tuna in fate hi tun dinhmunah chuan naupang duhawm lutuk an ni in beisei loh deuh ang khan sual rah chhuak kha nakinah hmu ta ang ula. Chumi phur chu phur turin in tan a rit ngawt ang. Chu lawm nu leh pa tam takin kan hriat loh chu an la duhawm ruih theih thil lam an ngaihtuah lo maw? Tia kan en liam chung hian Pathian chi kan tuh loh chuan Setana hian min lo tuh khalh thin avangin nakinah an fa heti hian ka sawi thin tun atanga hei kan thenawm hnai mi pakhat phei chu maw naupang te hi ni. A kum thum leh chanve kum li bawr a tling tawh mai thei. School te pawh kal dawn tan tep tawng ka ring. Chuanin ei kids club kan tia tiang naupang ho hi inrin nitin hian Pathian thu zirtirna leh tawngtai puina te worship te kan neih pui ziah a veng hrang hrang 14 velah maw. Chutah chuan lo kal ve rawh ka tia ka duh lo ka duh lo a tia chuan a nu te hnenah pawh ka hrilh in fapa hi lo hruai ro lo kal tir ro Tun atangin hruai theih loh chuan a tleirawl hun en hruai chuang lo vang ka ti ni. In man thiam em? Naupang te pawh tun atanga Lalpa lama hruai an tum loh chuan kha naupang te kha Sunday school a kal ngai lo. Pawi hi ka ti, nu leh pa ten ruih theih thil ah te buai turin an la naupang lutuk. Thil tha lo langsar ti turin an la te lutuk an la ti lo mai mai. Mahse Pathian hriatna kawnga hruai a nih loh vaih chuan Kum 17 nih hun chuan a nu hian inkhawm tur hian a pawt lui dawn lo tih ka hre chiang tawp mai a ni. Tuna a fapa duh duah a la kaih phar the kha nakinah chuan a tana phur rit lutuk amah delh bettu dam reng chunga hrem hmun nun hrethiam em? Khatiah anga delh bet theitu tur kha a ni tih hi ka hmu chiang sia. Chuvang chuan keini chu kan harh ang Hallelujah. Pawimawh tawp chu chu. Hallelujah. Chuanin Lal Isua hian a ni leh naupang te hi engtin nge ngaih ve ang le? Ah, mahnia pawh Maryland ah khanin hei ka vei ve deuh lutuk nen. Nu ho te pawh kha naupang an lo beng cheng te emaw tiang avang khan tu mai ta rawng su lo kal zel ro. Biakinah Lalpa chenchilhna Pathian fakna hmun an awm hi tul a ni. Ti khan hei ka fuih nghe nghe a. Chu chu inthlahrun loh tur. Tin in kohhran phei chu hei ka lawm a. Hallelujah nu ho hi in lal a hallelujah tha khawp mai in ticket hian naupang in hruai lut a hei pa ho te leh kohhran hotu te pawn zau hi a fuh tawp. Lal Isua hian naupangte engtin nge ngaih tih hi kan sawi leh ang aw. Johana bung 21 chang 15 na chanchin tha Johana Johana bung 21 chang 15 na hei chu Bible chang lar tak Lal Isua a thia a thaw leh a Peter hnena a inlar a thusawi ni Peter heng te ah hian nangin kei min hmangaih em tiin a zawt ni tiraw etinge lo chhan kha Lalpa ka ka ngaina che tih i hria e tia Lal Isua thusawi hmasa ber tah khanin Lalpa ka ngaina che tih i hria tiin Peter an chhang kha Isuan ka beram note chawm rawh a ti. Chuanin a zawt nawn leh a, Lalpa ka ngaina che tih i hria e ti leh ka beram te chawm rawh a ti ringawt. Hei, Lal Isua chhana hmasa ber kha pakhatna chuan beram note, beram no kan hria tiraw? Meh tih hei a sin chi. Chuan beram tih hi chuan beram puitling maw? Lal Isuan Petera zawhna a zawt a, Nangin kei mi hmangaih a nih chuan ka beram no te, beram no a tih hi piang thar tir sawina a ni thei a, tin naupang sawina a ni thei bawk. Hrethiam em? Tah khan puitling ai hian naupang hi dah hmasa tlat nia. Puitling pual camping te crusade chu kan ti fo, naupang pual hi kan ti vak ngai lo re re. An hrethiam ve lutuk asin hei hi. Nakinah ka lo sawi zel anga. Hallelujah. E khai. Kan fate tih dan tur pawh kan mitthla lo lang chuai chuai tawh lo maw in lo ngaihtuahna kal vawiin ka thusawi hi a chhan chu pawimawh em vangin nangmahni a tla na dawn sa tih hi ka ring a. Hallelujah. Zanin tang chuan a dan te pawh dang leh zual ang. Ka beram note chawm rawh tih hi ni tlat mai ni. Lal Isua hian naupang a dah pawimawh em em a, tum khat chu a rawngbawlna pawh kan hriat sa vek kha. Nu ho khan naupang an lo hruai ve a, Petera te ho khan, Hey naupang kha, ei in bengchheng pawnah lo va chhuak ru an ti ve ni maithei. Lal Isua'n, Aw chhuah tir chu chhuah tir chu, hetah hian lo hruai teuh lo hruai teuh. Naupang te hi tiang ho ta hi lawm van Lalram chu. A tih daih kha hrethiam em? Chuvang chuan thlarauah naupang hian chanvo an nei ropui tawp mai a ni. Lal Isuan mal a sawm duh chu naupang a ni. Mahse inkhawmnaah te thlarau lam thilah pawn a in dah daih chuan Lal Isua khan mal a sawm hlei thei lo mai thei a ni. Hrethiam em? Hei a chhungah lo awm sela tia kan au riah hian thil an lo zir lutuk. A fan sawi tha Amen a lo ti kher lo mai thei. Mahse thil tam tak hi zir a ni. Hallelujah. Lal Isua chuan ka beram note chawm rawh te a ni. A pawimawh. Lal Isua hi kan hmangaih tak tak a nih chuan naupang hi kan hmangaih tel a ngai tlat. A chhan chu Setana'n min chet khalh rei lutuk hi keini kan chet ve hi ngai tlat mai a ni. Hallelujah. Kohhranah hian naupang kher a, naupang rawngbawlna bik pawh hi kan tih chak a ngai a ni. Hallelujah. Chuan tum khat chu DL Modi a rawngbawlna ah hian a ning ka hria a. A crusade ah khan mipui an lo kal tam vak lo nge? Khami zan khanin Isua lal leh chhandam tua pawm duh kha inhlanna a siam a, chuanin chutah chuan patling pakhat leh naupang pakhat hi a inhlan a ni. Chuan an zinga mi pakhat khan, E zanin ka inkhawm chu mi pakhat leh chanve a inhlan a ti. Enge pakhat leh chanve awmzia chu puitling pakhat leh naupang tunge chanve tih zawk chu naupang kha a ti. Naupang chu ei mi chanve anga lo che kha chuanin Dial Modi chuan ni lo i sawi dang kha dik lo puitling kha a chanve nia naupang kha chu a pum zawk a ni ti. A chan chu kum 55 vel piangthar kha chu maw kha kha mi anga upa tawh piangthar kha chu rawngbawl zel dawn mahsela kum 80 tling turin kum 25 chian nei tawh. A dam chung hun a lo hmang nem. Mahse naupang piang thar kha chu a dam chunga Lalpa rawngbâwl turin hun a ngah bik lutuk a. A tha ka ti khawp mai hi. Naupang an pian thar hian an dam chunga Lalpa ropuina puanna chance an nei. Hrethiam em? Hallelujah. Chuvang chuan Bible hian Hallelujah naupang hi dah pawimawh em em a. Chuvang chuan keini pawh hian naupang hi kan dah pawimawh a ngai em em a ni tih kha kan sawi dawn a ni. Hallelujah. Chuvang chuanin Setana hian min chet khalh reng tawh lovang a, keini zawk hian naupang te hi kan dah pawimawng a kan care dawn a ni. Chuanin leh a dawt leh chuanin a point dangah kan kai ang a, naupang te zinga rawngbawl thatna hi tah hian ka ziak lo meng a. Pakhatna atangin naupangte hnena rawngbawlna leh Isua lama hruai an awlsamna an hlawkthlakna hi Luka bunga chang 37 ah chuanin in a hlim ngei mai kha chu Hallelujah lo rak vak vak rawh se Hallelujah Wine thar chu wine savun peng wine savun ip tharah an khung thin a ti a ni tiraw? A sawi awmzia chu thil thar Bible zirtirna thar lo dawng tur chuan rilru thil thar zir tura inpeih in ready hi ngai thin a ni. Puitling chu kan hriat ngai loh kan kohhran doctrine nena inmil vak lo Bible a mi ngei si kan zir tir dawn hian A kan kohhran tih dan ni lo. Tiang hian kei chu ka lo ti ngai lo a ti vang hian zirtirna thar dawng tur hian kan sak bik tlat. A chhan chu kan fan thei lo. Mahse naupang chu ngaihdan sa hian nei lo re re. Zirtirtu te an sawi ang ang chu a dik ber an ngai tawp hret em em. Chuvang chuan Pathian thu tha va thun turin va zirtir turin naupang hin tha zawk puitling aiin entir nan Hallelujah. Hmanlai pa chuan an sawi thin a. Khawvel hi a mum a ni tih lehkha zirlai a awm si kha. A dik thei lo, a mum a nih chuan ka kawt hi kawm char a awm ang asin. A vir a hetia kual nih chuan ka kawt hi kawm char a awm daih ang asin tia patling ring thei thlawt lo. Khawvel hi a mum a nih chuanin a kal zel anga tawpah a hnuai lama awm te khawi ange an tla vek dawn asin tih te an ring thei lo re re maw? A chhan chu phek duai tur anga an lo pawm tlatna rilru khan A mum zia hi awih turin hnial kalhna an thih an rilru awm tlat hrethiam em? Chutiang deuh hlek chuanin puitling pawi kan ni tlangpui. Entir nan tawng hriat loh topic chungchang te maw? Hei tawng hriat loh chungchang te hi kohhran tam takah hi chuan han sawi tan tirh hian an helh deuh awk awk a mahse tui intir bela a lem mai theih chu nia. Tam tak ai chuan hei an ti hlei thei lo, Bible a awm chiang lutuk tho si. Hrethiam em? A chhan chu kan hriat than dan ang a nih vak lo vang a ni maithei. Mahse naupang chu tak tak a nah. Isua hi chhandamtu ni te han ti la, Lal Isua vuakna vualah tihdam in ni tawh te ti la an Amen tawp phei. Hrethiam em? A nihna ang angin ngaihdan lawk an neih loh avangin Pathian thu hi thinlung thianghlim takin a nihna angin an dawng thei tlat. Hei ka experience tawh atanga ka teh dan hian dik viau ka ring a, puitling chu thahnem ngai tak hian kar khatah hian vawi nga inkhawm pui ta ila an hlawk ngawt ang. Mahse naupang hi kar khatah vawi khat inkhawm pui ta ila puitling vawi nga inkhawm hlawk dan nen hian a inhlawk dan in ang vel ang ka ring. Mak lutuk, kar khata vawi khat ka inkhawm pui a kan zirtir hian an thlarau nun hi alh ve lutuk naupang hi. Mahse puitling chu tak tak a van tha a liam thin a, kan awih tak tak vak lo thin a maw? Naupangah hian Pathian thu chi duh te, Pathian lama kaihhruai hi hlawk tak a ni. Damlo hi kan tawngtai dam thei a ni tih Bible atang kan zirtir hian puitling chu an pen chhuak ngai mang lo. Mahse naupang chu an va kal a, Isua hmingin lo dam rawh an ti a. Naupang ho tawngtai rual phei chu e khai an tawngtai point te hian bon khawp mai a, Setana lo pian thar nan te an tawngtai thin e. Rinna hian ngah tek tek khawp mai a. E khai an tawngtai na kha chhan in awm se ka ti ngawt mai. Setana hi chu piang thar se a bum ho zawng zawng hi lam an awm kal vek ang a, a van hlawk dawn tak. Pero damlo tawngtai te e khai. Chuanin maw naupang chu thu hrilh an nawm zia chu an sawi ang hi an awih mai. Kan nau pakhat zar kawt venga mi sang sang ania naupang hei tawng thei tan tir kha nia kan tawngtai lah hian a lo thing thin aw Lalpa Hallelujah Amen hi lo ti ve vak vak thin a chuan tum khat chu damlo kan tawngtai sak hian an natna kha hnawh chhuah tur kan ti a ni khang te khan lo hre ve kha an nu u chiah a nu ma heri kha tawngtai sak a ni. Aw Lalpa, a nu Maheri Isua hming ka hnawt chhuak e an ti. A natna ni loin a nu zawk kha hnawt chhuak a. Tha thei khawp mai. Enteu an thu hriat hi an awih bik tlat. Hallelujah. Chuvang chuan puitling ngaihdan ngah deuh hlek ai chuan naupangah hian tan lak tur. Hallelujah. Chuan a point 2 lehna chuanin anmahni hi chi tuhna atana lei tha an ni. Hei kan hrianga khi lamah te pawh buh te pawh kan tuh hlawmin ka ring a, eng eng emawni thlai te pawh hei sam tawk te eng emaw kan tung a. Metal sawmi kawngpui sir chiah lei tha awm mang lo ah sawn chi va tuh ta la, a van rah tha dawn tak chu ti la midangin an beisei pui lo ngawt ang che. A lei khan a zir thlawt lo, a chi chu tha mahse la a lei hian a zir ngai. Hrethiam em? Hallelujah. Lei that dana zir hian chi hian rah a chhuah nasa thei tlat. Lei tha deuh hmuna chi kan tuh chuan a let 30, a let 60 leh a let za pawn hrethiam em? Chuvang chuan naupang hi Hallelujah men lei tha an ni tlat. Pathian thu kan hrilh ang hi an zawm mai. Hrethiam em? Chuvang chuanin lei tha ah chuan chi i tih duh chuan, i rawngbawl nei hlawk tir i duh chuan, kan kohhran rawngbawl nei hlawk tir kan duh chuan puitling ringawt focus kan hi Hallelujah kan bang deuh anga puitling focus loh tur ka ti ni lo. Naupang rawngbawlna kum 12 hnuai lampang hi tha leh zualin ti chu ni la Hallelujah nakinah min ti lawmtu tur rah tha kan hmuh tur te an awm tlat mai ni Hallelujah lei tha an ni tlat mai enteh i fapa te i fanu te khan enteh lei tha lutuk Pathian thu chi tuhna tur Pathian a pe che ania i hriat ang i thiam ang ang kha i intuh anga a lo la rah ngei ngei dawn Hallelujah chu chuan i chi tuh rah i seng chuan i thinlung a ti lawm anga Lalpa i la fak ang nangmah en thlarau ah ropui zawkin a ding anga i fanu i fapa rawngbawlna avangin Pathian ram nasa takin a la zau dawn ni lei tha an ni chiang lutuk enmah te pawh an duhawm asin Hallelujah Setanan chi a lo tuh tam hma khan nangmah i chet khalh dawn Hallelujah lei tha hi Satan hian a hre ve khawp mai. Kum 12 hnuai lampang kha lei tha tih hriat avangin chi tuh hrethiam em? Hallelujah. Chuvang chuan rilru fing takin awmze nei takin rah an nena hmuh kan duh ang chi kha. Entirnan i fapa hi hrisel tir i duh chuan Bible atangin Pathian hian kan nat hi duh lo a, kan dam a duh zia te, kan lo nat palh pawh min tihdam theih nan amah khan kan natna phurh zia te kha hrilh hrilh ta la. Hrethiam em? Hrisel tura inhriatna, hrisel nei Pathian lak atanga a chanvo a ni tih inhriatna kha kum 12 hnuai lam a nih khan nghet takin pawm tawh chu ni se a hrisel mai ang i fa kha. Man thiam em? Tin, amah hi chhandamna chungchangah nghet taka awm sei duh chuan Lal Isua hi amah a sual tlantu nih zia te kha by heart tir lah duh leh hei brain wash an tih ang khan a rilru hian nghet bur rawh se. Thil i tihsual palh pawn Isua i thiam channa a ni tawh. Ama zarah hrem hmun hi i kal dawn ngai lo, i awmna tur hmun ni lo tih te hi vanram chiah khi i kalna tur a tih hi a rilru hian nghet bur chu ni se a puitlin pawn a buai lo vang tlat em em. Chutiang chu an nunah hian tuh char char tur. Tawng an la thiam mah te pawn Bawihte Pathian hmangaih nih hi han fawp vel ula maw? Pathian hmangaih i ni i tih pah a a biangai fawh chuan a rilru chuan la hrethiam pha lo mahse a thlarau hi fing tawp chu chuan a zir tho tho. Hallelujah. A van fuh dawn tak. Naute van nei tur thiau in rawn hruai a. In lama pai te pawh duh leh maw la awrh mek te kai te pawh hrilh chhawn chuai chuai chi. Hallelujah. Chuan a dawt leh chuanin a point hmasa ber kha wine peng thar anga hei thil thar zir turin ready a pahnihna chu lei tha ang a ni. Chuan a pathumna hi Past life ka tia hun kal tawh chhe deuh min ti hrehawm thin puitlingin kan neng khan nei ve lo. Ringtu nuna min pawt hnawktu tam tak chu hnung lama thil awm te kha a ni tlat. Kan han ti dawn thin. Pathian lama kan kal dawn chiah hmana ka thil tihsual khan zak tawkin min siam leh thin. Maw? Kan man thiam em? A nih loh pawn eng eng emawni thil tha lo deuh deuh kan lo tih tawh hian min vuak let chang hi a awm thin. Ei, mi pakhat chu khawi khua nge pawh ka sawi lovang a, ruihtheih thilah hian a inhmang nasa khawp mai. A chakna zawng zawngin, a thinlung zawng zawngin, a theihna zawng zawng hian ruihtheih thil lam a inhmang a maw? Zu leh drugs ah buai nasa sia. Chu pa chuan tihian min hrilh a ni, a awmna hmun ka sawi lo ang a, ram pawh. Mahse India ram chu a nei duh hmel. Khawi state nge chu ka sawi lovang. Nupui nei reng chungin ka che khaw lo thin a, hmeichhia te ka kawp kual a, an lo rai si a, chuan inthurualin fa kan ti tla leh thin a ti. Hmeichhe paruk lakah nau pai laiin fa an ti tla a nih chu. Pathian hian min hmangaih thei tawh lovang. Ka thil lo tih tawh hi tual thahna ang chi a nasa lutuk hi, a ti. Amah chu Pathian a hmangaih lutuk a, chhan chhuah pawh a duh. Mahse a hun kal tawh khan amah kha a pawt hrehawm lutuk kha. Kha thil hnung lama thil awm khan ama nun hi ti chhe tlat. Hrethiam em? Mahse naupang chu tak tak a na. Hun kal tawh chhe deuh, bam deuh deuh an nei ve lo. Enteh an van neih zia hi. A tumah chu kan khua mi naupang pakhat tawng thei deuh te hi awm a, kum ruk kum sarih vel a ni ang a, amah te hi tawngkam fel chi hi nia a tawngtai ve a nuih zathlak. Aw Lalpa kum tam tak ka lo vah bo san che a ti. A bul vela tawngtai hre pakhat ka ngei ta ven te lo. Kum sawm pawh la tling mang lo khan kum tam tak ka lo vah bo san che puitling tih dan khan a tawngtai niang chu. Hun kal tawh an mahni ti hreawm tur an nei loh hi ente an van nei nia. Pathian thu dawng sawng turin an van nei tawp. Vawi tam tak ka tawngtai lai te Pathian be tura ka inbuatsawi lai ten hun kal tawh hian kei pawh min ti hreawm ve thin. Chuvang chuan naupang hi chu vannei tak an ni, Hallelujah. Duhsak hian pu, Hallelujah. Pathian thu nasa taka chitu an nunah hian hei hei an duhsak pui awm tawp mai ni. Chuan a dawt leh chuanin rinhlelhna, rinna a kan pen chhuah dawna min tibuaitu ber chu rinhlelhna a ni. Damlo tawngtai dawn taila tak tak ana helaiah hianin pumna tal deuh tawp tawp hi awm ta sela. Le puitling ho khan pahnih te tein lo tawngtai sak U ti taila chuan tlar hmasa ho hi lo tawngtai sak dawn ta ula Isuan a tidam thei em tih zawt taila tidam thei tih chuan min chhan na aniang mahse tawngtai ro leh in tih chuan a dam lo mai anga tih kha in rilru a lian sa dawn a ni a kei ve teh lul hi hrethiam em Pathian rin aiin mahni tih mi lohna a dam lo mai anga tih hian min hneh tlat chu chu enge kan tih chuan rinhlelhna a ni hrethiam em naupang chuan an ngah ve vak lo Chuanin kan rawngbawlna ah hei fellowship kan neih fo thinna hei doctor a hminga te nen hming sawi a pawi lova an fate hi mak lutuk an inah hian kan tawngtai zing bawk a hei kan hallelujah te kan tawngtai hian hre zing tawp tin keini lo pawh Pathian mi hrang hrang khan an inah khan an cheng nasa ve hrim hrim a chuan an chhungkua hian fel em em a a inhawng bawk sia nu ber te kha hei taksa chetna nen te hallelujah amen te Pathian hian a hmang tawp a thlarau ah thil tha deuh deuh te kha a dawng thin a An pa lah chu Pathian a ṭih bawk si. Hei, doctor a nia hlawh hnem tawp. A pawisa aṭang hian sawma pahnih a dah hrang zel a, chuanin rawngbawltute support a, keini te pawh min support. Khatiang a thil pek ang te kha a fate hian an lo copy rapthlak. An fapa upa ber chu Mizoram pumpuiah hei pawl sawm exam ah hian pakhat a pahnihna a nia, a pakhatna nena inthlauhna kha mark khat a mawni lek a ni lehnghal a. Chuanin chu an nu leh pa te rinna leh hei te Pathian a inchiah ṭhat zia chu. A result a pass tha lutuk khan lawm a tah te pawh chuan hei kel kang lai ni pawh amah kha a inbin zur zur a thlarau khan a khat lutuk a maw an lawm ni te khan an duhawm asin chuanin tum khat chu a pawisa neih kha rawngbawl na tan hian lo pek a duh a a neih chhun a kha hei engemaw zat a kha a pa hei thil tih a lo copy kha hei thil pek lamah khan a practice ve anih chu chuan an fa naupang ber chu kum li vel aniang hanai nia maw. Tihdamna damlo chu kan tawngtai an dam ngei ngei tur hian an ring aniang chu. Chuan Hanai chuan tum khat chu a kutah hian hling te reuh te hi a lo lut a, Isua hmingin chhuak rawh, chhuak rawh hei ti a. Hei thu pe, puitling chuan hling awm sela thuin pe miah lovang, khawnge hriau kha in ti ang. A chhan chu rinna khan a che, amah khan Pathian thu hi a thleng lo meng a tih hlauhthawnna kha nei lo tlat. He khai a lawm thusawi tawngtai te chu aw Lalpa a tia lawm thusawi duh ve si kha TV vang hian lawm thu ka sawi a tia TV chu nei lo se thenawm te in a en a ngai anga hreawm dawn zia mai tawh a lawmawm deuh mai nia chuan a mai mit ching leh a nu leh pa te khan lo ngaithla rawh aw Lalpa bang min pek avangin kan lawm a tia lawm thusawi tur tih te kha lo hre ve si kha a ngaihtuah chawp a bang avang khan lawm thusawi Bang te nei lo chu ni la e vur tlak lai phei chuan a vawt ngut ang tiraw in lang tlang vek a e saw pa ber a mu dawn saw inkhuh lun an rawn tiang a thenawm ten bang te hi that zel hret em em ete naupang hi inrin aiin Pathian hian a lo khawih nasa thei ang tak tak a na chuanin kum hnih leh tih vel lek a la upa Mesaka tawng pawh a la thiam mang lova e an inah fellowship kan nei fo thin a Chu pawh chu hun fianrial hi hmang ve thin a, a nu leh pa te hian zanah te, chhunah te, eng emaw lai hian hun fianrial hmang kha a ti ve thin a. Chuanin an TV bawm bulah hian Bible te reuh te a awm a, Bawihte, hun fianrial hmang leh tawh rawh le an ti a, a va kal a, chuan a Bible te a la chhiar thiam lo, a va keu hian a va chhiar der a, chuan a khup a, a tia a va kal terh terh ah chuan hetah hian thutthleng bulah a va thing ṭhiah a va tia hei engtin emaw ni a va phun ve a, Amen a tia a rawn let leh thin a. Chu nu leh pa te thil tiin copy teh mai ania. Tha tak naupan lai atangin khatiang khan nun awm a, chu naupang te chu kum hnih leh kum thum la tling lova mahnia pawh a pum a na nih chu a nu min tawngtai sak ro a ti nghal. A chan chu Pathian a ti dam thei tih kha naupan lai atangin tuh tlat alawm. A chan chu a nu leh pa te an tawngtai sak a, a dam tawh thin a, midang an tawngtai sak lai te kha hmu fo thin a. Amah khan a thil hmuh atangin a van sawi tha lam ni loin a thil hmuh atangin Pathian thu zir. Hrethiam em? Midang kan tawngtai sak hallelujah Lalpan a tidam kan tih te hi an lo hmu khiau. E tiang hian thil a awm thei ni maw tih hi an mitin an lo zir. Hrethiam em? Chuvang chuanin a nu te a pa te kha tawngtai sak tur an tia, Bawihte khawi an tia an tawngtai sak a, mahse hnuah khan a la dam chuan lo nia, a nu in tawngtai dik lo mi te ti vel e, a dam nghal lo kha a hrethiam lo va, an tawngtai that sak leh a dam leh ta mai bawk a maw. Naupang hi a mak Bible in a sawi hi an ring tak tak, puitling ang kan ni tlat lo. Chuvang chuan naupan lai atanga bul tan hi ngai a ni. Hallelujah. Amen. Chuan a dawt leh chuanin anmahni hi a inngaitlawm. Inngaitlawm tih hi oi kei chu engmah ka ni si lo tih lam hi ni miah lo. Nangni in tha daih zawk alawm tih hi ni lo chuang a na. Inngaitlawm chu Bible in a sawi chu awih lo deuh mai la a dik zawk tih a va in submit theihna inngaihtlawmna pawimawh tak a ni. Hrethiam em? Hei dawi zepna maw inphah hnuaina ringawt hi inngaihtlawmna a ni chuang lo va. Chapona hi inngaihtlawmna chu a ni lo kan hre chiang tho a. Mahse inngaihtlawmna pakhat tha lutuk chu Pathian thuin a sawi chu eh lo ni zawk maw tia in in submit theih zel a ni. Hrethiam em? Chu naupangah hian a awlsam tlat. A chan chu mi reng reng Pathian hmaah a chapo chuan Pathian atangin a dawng thei tlat lo. Mahse naupang chu a inngaitawm tlat hrethiam em? Vanram chu hetiang mite ta hi tih kha Hallelujah men an tha teh mai nia aw Hallelujah. Naupan laia keinin chi kan lo tuh loh chuan Setana hian kan fate min lo enkawl sak tur chuan kan duh miah lo tiraw? Chuan a dawt leh chuanin hotuten ngaisang kan lo kal hma hian kan chanchin hi a chhe zawngin dawtin lo ti thang ta ang sela inkhuah hian. E khai Doctor Denisa pawh hi Zira pawh hi chutiang khatiang chu lo ni reng alawm le. Hei an zirtir dan chu mak lutuk, anmahni pawh hei an chet dan a khawvel lutuk. Chuanin Zira phei chu hei nuthlawi nen an chuti khati tih vel kha dawtin lo ti thang vak sela lo awih chu ni ula kan thusawi hi in dawng hlei thei lovang. A chan chu in rilruah min ngaisang dawn tlat lo hrethiam em? Pathian thusawi reng reng hi a tlangpuiin kan ngaihsan te tang zelin kan hlawk thin. Kan ngaihsan lo tang chuan kan hlawk thei tlat lo. Mak lutuk. Naupang chu a tlangpuiin mi reng reng hi an zirtirtui an ngaisang tlangpui. Mahse puitling chu kan ni ve lo hrethiam em? Ngaihsan vak lo te kan ngah tawh mah mah. Ka ngaihsan lo list chu maw one two three four tia tlar thlak tur hi kan ngah mai thei hrethiam em? Tak tak a na. Mahse naupang chu ni ve lo an sar te sawi an zirtirtu te sawi hian awih tlat hrethiam em? Pawimawh lutuk. Hotu te ngaihsan theihna hi a pawimawh tlat. Pathian tu min zirtirtu te hi lo ngaihsan theih hi pawimawh. Naupangah chuan khatiang problem kha awm vak lo ni maw? Chuan a dawt leh chuanin anmahni hi va tlawh pawh va hruai chhuah An awlsam lutuk hi hei hi a ropui bawk a ni. Puitling chu tak tak a na. Hei lo kal la ka ti ang rawh hei thil dang tih tulin ka hre tlat. Naupang chu nuam tawp. Hei naupang te hi a chang phei chuan nuihzat thlak thin. Anmahni engtin nge an thinlung hi ka va hnek aw ka ti thin a, ka va in chang phei chuan ka va fiam thin a. A nih loh pawn mipa naupang chu an bulah hian kan inti sek chiah thin a, ban hetia kan tih sek chuan an tia an rilru zawng zawng hi ka nei vek zel an bula ka intih sek chuan mipa naupang tam ber chuan an thinlung hi min pe nghal der hrethiam em puitling chu tak tak ana yes come on ho one two three ah tu zuang sang sang ti taila puitling chu in zuang dawn lo hrim hrim tiraw naupang chuan ti meng an phur ngawt ang Hei awlsam te an mahni hi an nuna va inrawlh thei a ni hrethiam em? Mahse puitling chu kan ni vak chiah lo. Ah zing lampanga nupa inhauh phei chuan chawhnu lam thleng hi daih leh nghal a. A then phei chuan kar thum tiraw naupang chu inhau bawrh bawrh mahse la an tap a, a te ring tawkin a hnu lawkah thil dang an hmu a, an rilru natna zawng zawng an theihnghilh leh vek a. Tak tak a na. Amen. Chhungte chhung member chhungkaw member dang hriat miah lo hian nupa te pawh khumah hnung lam ve ve in sawn hian zan engemaw zan in lo hmu tawh lo maw. Naupang chu khatiang problem relationship problem kha awm vak lo va. Hetiang em hei va approach hei va tlawh pawh an nuna va inrawlh hi nuam tawp mai. Hallelujah. Naupang hi man an awl ania puitling ai chuan thlarau ah ro ro a man awl hi man tur khirh lutuk. Ngaihdan ngah bawk si min hnial dan tum a lo inkau reng. Khatiang va len chil tlut tlut ai chuan naupang hi hruai mai tur tiraw. Hallelujah. Hruai an awl aniang tak tak in fate kha tuna mi ho naupang kha puitling chu se khatiang zah zah khan an hruai lo vang tiraw pakhat hetah awm bawk pakhat a kal ter ter in pawm a i indaih lo ve vei lamah a te zawk a u hetah hian man an awl chu aniang tiraw a man tha tak kha la le chuvang chuan a man awl hi man mai tur thlarau an ni tho chuta karah dam chhungah Isua tana inpe turin hun an la nei. Chuanin Hallelujah future atana kan leader tur te ni. Puitling ringawt in tih tlut tlut chuan thlarau a tha ho hi hmun dangah pem ta sela, tawng thu chhe loah hei lo thi ta sela an liam mai dawn. Tuna naupang tur hi nakin a thlarau mi lutuk a hei mi tur te ni mai lo train tur. Kohhran te pawl reng reng hruaitu that leh a hlawhtling a ni mai. Chuvang chuan naupang atang hian tan a ngai. Naupang te music zirtir ro. Hei instruments hrang hrang te hi guitar te drums te keyboard te play thiam lutuk se in kohhran tan malsawmna vek a ni dawn. Engemaw hei tawng mawi lo ni lo se engemaw nikhua engmah play thiam ve lo chu tak tak a na. Hei a buaithlak ve deuh thin. Hei zai chak ve sia ting tang pawh perh thiam lo a maw tlangval awm chu hreawm ve deuh. A hnung lampang zawk kan pa thiam ting tang tih kha chi lo ta tiraw. Chuvang chuan hei thiam an lo neih te kha naupang lai atangin kan kan leader tur te ania nakin zela hallelujah chuvang chuan hei naupang hi kan eng lo tur ni chuanin Lal Isua life ah khan a nunah khan kan en leh lawk ang aw hei ka sawi zo tep a Isua kha hallelujah kan ziak tha leh lawk hei hi kum 12 hnuai lam teraw chuan 13 atanga 14 Chuanin 20 atanga 45, helai hi chu keimah duh duh dana ka then deuh nia, hemi hi thalai vanglai chin deuh linga chin, li ruk chin hi chu pa upa lam chan deuh ah khan dah maw. Chuanin Lal Isua kha kum engzah a din nge a nu leh pa ten Jerusalem ah an kalpui kha? Engzah maw? Kum 12. Tah chuanin an han kal khan a nu leh pa ten an hawsan a, an hawsan tin hre lo. Anmahni pawl ho zingah khan naupang fel ve tawh tak a nia, a kal ve mai tur an ngai kha. Ni khat lai kha an kal tawh a, Isua a awm lo tih khan hre chhuak a tiraw. Chuanin Mari leh Josefa kha an let leh ta Jerusalem-ah. Tah chuan Isua kha khawi hmunah nge an hmuh le? Khawiah maw? Khawiah maw? Ring deuhin? Yes. An hmuhna hmun kha temple a ni. Lal Isua hian amah kan zira kan entawn theihna turin entawn tur min hmu chhiah a hniak hnung kan zui theih nan tiraw? Kum 12 a nih khan an nunah Pathian lam chi intuh nasa lutuk kha temple ah awm nasa ka hria. Pathian tute a lo zawt bakah a sawi ve kha. Bible a hre tawh lutuk kha mak an ti tawp. Lal Isua hi a lo tawng theih tan ti lain Amen, Amen, Amen a tih bik hi ka ring lo. Amah kaihruaitu an nu Mari leh Josefa te kha an fel em a nih ka ring. Hrethiam em? Bible chang ten by heart tir anga kum 12 an nia Bible hre lutuk tur chuan kan fate kum 12 rual vel hi ngaihtuah ta ila. Nu leh pa ten nasa takin an lo zirtir tihna a ni. Kan man thiam em? Hallelujah. Ka rilru hneh lutuk. Keini kan lo chal tawh mah mah deuh a. Mahse fate kan la nei ve te nih chuan tikhan bul kan ṭhan ve leng a. Kum 12 a lo nih meuh chuan Setana tan tih ngaihna awm tawh lo. Pathian hriatna leh ṭihna lamah, Pathian lama tuichilhna lamah a lo kal thui hman lutuk tawh hrethiam em? A hun lai helai hi theihtawpa kan ṭan chuan helaiah chuan kaihhruai nasat an ngai lutuk tawh lo. Anmahni duhthlanna ngeiin sual hi an hnar an hnar ang a, anmahni duhthlanna ngeiin Pathian ṭih turin theihtawp an chhuah ve tlat. Mahse helaia thlahthlam chuan helaia ṭan lak thar tum chu har tak a ni. Chuvang chuan Isua pawh kum 12 a nih lai khan khatia ang khan Hallelujah! Pathian hriatna leh a thu ngainatna thuk lutuk kha lo nei hman tlat mai ni maw? A nu Mari te khan engtin tak zirtir ang maw ni? Hallelujah! Le nu ho khan keipawh Mari ang ka ni tiang ule. Oh, pa ho khan keipawh Josepha ang ka ni tiang ule. Pa ho khan le. Pa kan awm vak lo mi a. Pa tlem leh val senior ho mi awm. Oh. Ah. Kan mawhphurhna ni tlat thei hi maw? Le! Hallelujah! Lal Isua pawh kha tiang kha nia. Chuan a tawp lam tak tak kan khar dawn tawh hnai anga hei Sap ho in ka tawng an hrethiam lo tur ka ngai a. USA hi naupang an naupang te right an chanvo hi an zah sak a an dah pawimawh em avang hian Bible kalhna deuh kan nei thung a ni. Naupang thunun anmahni discipline chungchangah hian nu leh pa te zalenna an pe thui lo deuhin ka hria. Amah chu naupang te vuak te a awih loh chhan nia ka hriat chu mi tam takin an fate thin ur hrik thlak nana kut lo thlak ching awm ven an duh vang a ni. Fate vuak hi hmangaihna vang chuan a tha. Hei tak hi a vuak a tak chu sorkar lamin hlauh chuan pen mai tur tiraw a ni lo pawn sih mai tur na deuh takin sik mai ula maw chulai chu hei experience ka la nei lo fa mahse midang hei USA mi tho pakhat sa pa hming chu ka sawi lo mek a ah ka hre vek a hetah Mizoram ah lo kal a fa 14 maw ni nei ni nei tha ve khawp mai a la dah nil cheu tang ro Chu pa chuan fa enkawl dan a sawi pakhat ka thinlung khawih deuh chu naupang vuak dan tur min zirtir a nih chu. Hei hi a pui veng cheu. Hei kan fate kan va phal a maw in ti mai thei. Chu chu fa 14 a nei a kha Pathian lama kaihruai vek a, hei khawvel map lem hi world map hi maw an bangah an tar a, ram hrang hrangah a fa upa ber kha ka hriat sual loh chuan kum 20 bawr vel chauh la niang. An chhang a zing ve khawp mai, fa 14 an nei tawh. Chuan pakhat kha Africa ramah Pathianin a tir dawn an hria missionary ah. Africa rama a kal tura an hriat an fapa kha Africa map zawnah a thlalak an dah a. Tun atangin Africa tang khan an tawngtai tir ramah kha. Chuan hmeichhia a naupang ber dawttu kha India ramah hnuchham chawmna tur atana Pathian koh ni hian an hria a, India ram zawnah khan map ah an fanu naupang ber dawttu kha a thlalak an tar a, a tet lai atangin India ram tan an tawngtai tir. Fa hi 20 chuang nei la chuanin khawvel hmun hrang hrangah kan chhungkaw hian chanchin tha kan thil thei dawn sia te a ni maw? A ropui tawp a tum dan a kha. E khai an chhungkaw thlalak pawh min entir vek an thahnem khawp mai. Chu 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 pan a sawi chu Bible hian Thufingte bung a tam mai hei hi Bible changah Thufingte bung 23 chang 13 Thufingte bung 23 chang 13 ah chuan naupang thunun tim suh tiangin vawmah la thi dawn si lova chuan Thufingte a vek a dangah chuan a fa thunun ngai lo chuan a fa a hua a ni ti. Hetiang em? A fa thunun ngai lo chuan a fa hua ni te ni. Mak teh daih Bible sawi dan hi. Chiang lutuk chu mihring hi bawhchhiatna sualin a fan a nih vang hian naupang hian luhlulna leh helna hi kan pian chhuahpui a ni. Mahni hmasialna te. Hei bawhchhiatna sual mizia kan pian chhuahpuia hi bawihte bawihte tih hliam hliam hian khatiang mizia tha lo Setana mizia kha a vulh lian thei tlat a. Chu chu nu leh pa ten thununna hmangin an nuna Setana mizia kha kan lo tih thianghlim sak theih nan vuak ten ngai thin. Hrethiam em? Chu taka chu kei pawh ka pan min enkawl danah hian kei chu bawih ei ka hmangaih che tih hi chu ka dawng khat ang reng a, min hmangaih lutuk a, Mizo rilruah hei sawi zah thlak an ngai a, mahse tianga thununna avang hian ka nun hi sualah min veng khawp mai. Tum khat chu hei kan awmna hmunah hei TV lo awm tan tirh khan kan nei si lo thenawm tenah kan en alawm mawle inkhawm ban hian A hmuhnawm kan ti si kha lehkha zir ngai bakah school kal ngai velah lo haw tawh turin ka pa khan min tia kan unau pali na te ber la pian hmain hmuhnawm kan ti laklawh si ka pan min ko tawh si kha ka pa thuawi aiin TV hmuhnawm kan tihna kha kan thutpui ta chuanin khatia TV kan en kha a zo ta chiah chu kan inah khan kan haw thla diah diah. In kan lut chiah chu ka pa hian nangmahni vuakna tur pawn a thing saw pakhat theuh va thlang ro le a tia a va han hlauhawm tak e. Ai tung teuh a e khai thlan tur ber a vang khawp mai e. Mahse ka pa in min hmangaih lo vang a ni lo reng reng kha kha. A chhan chu amah kan pal luih ngam fo chuan kan duhna ringawt ka pa ti hlawhtling tura kan nawr reng chuan kan puitlin hun a tha dawn lo ti kha lo hre khiau mai a ni. Chuan pakhat theuh kan la ta hei min vaw ta nge nge a. Ka pa hian thinrim hian min ti khat khawp mai. A thinrim tawh chuan kan pal lui ngam lo rere. A chhan chu min lo thunun tawhna avangin kan pal lui ngam lohna khan sual tam takah min veng. Thumkhat pawh hi ka u hi hei dendrite an tia chung hun lai chuan hei an chin thar lai khan a lo eng lo ve a ni. Chuan zanah ka bulah lo mu khan nam si kha ka hrilh ta lo mawle, ka hek ta lo mawle. Chuan ka hekna zarah khan midang ruih theih thil lo ti ve zawng zawng kha an dawp a sawi lo ngam tawh si lo ka u khan midang zawng zawng khan hriat phah ta. Chuan a hnuah ka u thiante leh khang laia kan school kalpui kan rual u deuh khan i tawng thei lutuk min tia a hriam duh kha mai. Mahse ka pian tir ata ka u chungchanga ka sawi tawh ka la inchhir loh ber pawl a ni tlat. Khami a lo a vawi khat temna khan ka pa hrilh lo chu ni la, thununna kha a tawng dawn lo va, ka pa hlauh avang hian a tih nawn leh tawih ka hre lo rere. Pathian zarah kan tleirawl hma anih chu maw, naupan at deuh lai. Ka pa thununna avang hian sual tam tak kan ti ngam lo va, Pathianin min lo ven a ni tlat. Hetiang em? Chuanin ka nu ve thung hi chu khatin awm suh chutin khatin a tia, mahse hei kan pal lui ngam deuh thin a ni chu ri bawrh bawrh a. Chang chuan hei kan han rik leh lawlh chang pawm thin a, nuihzat thlak duh khawp mai. Chu chu chiang taka ka hriat chu an hmangaihna bakah thunna tiang an lek hian ka nun min khalh ngil tih hi. Hei sap thufingah chuan discipline makes a man perfect, perfect a tia, awmzia chu in thununna hian mihring hi a ti famkim a ti ve tlat mai a ni. Nu leh pa hian fate enkawl danah hian hmangaihna plus hmangaihna bakah thununna tiang hi tel ve ngai. I hmangaihna chuan i fa kha a nun a chawm ang a, i thunna chuan sual lakah i fa kha a veng ang. Ka ti em em? Hemi combination, hemi inkal kawp hi ngai tlat. Mi tam tak fate lo duat sual tawh, mi pawn an hauh pawn, ngatinge kha te an hauh a tia fate chhan tuk maw? Chuan a pa chu mi chu min lei rawh a tia, a tan a tha lo tur pawh a ngen nasa tuk a, tihsak leh mai rawh an tia, fate thu thu in awm a, a hnuah duat sual ang chi rah hian tawng tho ni. Ka ti em em? A tana tha lo turah chuan a pal luih ngam lohna tur che chuan i thu dun a ngai tlat. Hmangaihna leh khawngaihna hi dan a dang tlat. I hmangaih tak tak chuan a tana tha lo turah chuan a tih loh nan i thu dun a ngai. Mahse khawngaihna ringawta i fai enkawl chuan i khawngaih leh thin anga ngaw rawh pe leh mai ro i tih chuan amah a helna, huatna, hei nu leh pa thuawi loh chakna mizia kha i vul len sak thei tlat hrethiam em? Chu tak chu Bible pawhin fa thunun tim su tih kha a tul hunah chuan US sorkar dan aiin Bible hi a pawimawh zawk. A tul hunah chuan mahse tah tak chuanin fate thunun dan tur instruction chu pa min zirtir chu kan sawi lawk ang a, naupang reng reng hi an lo luhlul a thunun an ngaih hian in thinur laiin kan thinur laiin kut kan thlak tur a ni eih lo. Thil ur hrik thlakna anga kut kan thlak chuan hmangaihna vang ti ni lovin abuse, hei fate laka hei nunrawnna lantir ang a ni thei tlat. Mi tam takin chi loh lutuk chu ka lo hmuh tawh thin chu an fate an beisei ang an ni lova, nang kei ka thui awi leh ka thui awi lo ziah mai an tia an beng thlel hlauh hi chu thin ur lai taka kut rang lutuk a kha tian an kut thlak kha chu a dik lo tlat. Fate hian hmangaihna ni lovin Hmangaih lohna natna an nunah thuk tak an tawng tlat hrethiam em? I fa hian nangmah atanga a nat fo hi chi lova hmangaihna a dawn a ngai. Chutah tak chuanin thunun ngaia an awm a, an lo luh lul a nih chuanin tia tih tur hi unau dangte neih ve chuan a unau dangte hriat lova amah i titi pui ang. Hei bawihte chutiang khatiang chuan ka thui awih lova ti turin ka tih che ka thui awih lo vangin i thil tih hi ka duh lo. Ei hi i sim duh tawng em? Tun hnuah ka thu hi i awih leh tawng em an tia, naupang tam tak chuan ngeng ve tlat, an ngawi ngal mai a. Hei luhlulna khan an mahni chelh ve tlat. Chutiang a nih chuan room hrangah a unau tangte hmuh lova i hruai lut anga mawlh nem deuh tlema a vuak zawnga na ve tur tho si kha an taksa chhah laiah mawng Pathianin mawng hi a siam nachhan chu thut nan chauh bakah thununna tiang lo dawn nan Chu chu mawng a siam nasa ni thut nan chaw ni lo nia thununna tiang heng lai velah chuan invuak chi ni lo hrim hrim tiraw hei kut phah te pawh pawi lo mai thei taksa chhah laiah vuak tur a nia mahse a vuakna tur pawh hi tlema na ve deuh tur a ngai na an tia hrehawm an tih tur a ngai kan thenawm ami pakhat chu a fapa hi tunah tlangval tawh a tunah chuan drugs ngawl a vei tawh pawi tawp a naupan lai khan a nun a va ve lo mawle a fate ber a ni bawk se duat chiah. A nu khan ka thui awih lo leng em a tia hnang hi in hria tiraw pante hian a va ti hian a va a va tia na lo lutuk na lo lutuk a tia a nu khan a vaw na ngam lo leh lutuk kha aw fate vaw ve lem sia khatiang em em a pan chu tha lo nga hi ka lo ti rilru a ni chuan ta tang chuan kum sarih vel a liam tawh a fapa chu. Rui thle lawp lawp in khawlai ah mahni pawh nula kuan pahnin rui tawk in oh sorry an va rui ve a khatiang khan awm ni kan thun nawn pawn na an tih tur i ngai ve chuanin magi a hming kan sawi tep chu le amah hi USA ve tho ni se engtin emaw kan tawng ten lo let anga tha lo ang e chu pa chuan A sawi dan chuan in han vuang a, an tap bai bai ang a, a tlangpuiin naupang hi an vawikhat ṭahna hian hei lungawi lohna leh mahni inkhawngaihna ṭah hian an han ṭap phawt a tel ang. Chuanin engemaw chin in vua kha na hei ka thui awi loh chuan tiang ka thunun dawn che i tiang a, mahse i thin ur lai ni lovin hmangaihna a a ṭhatna tur i duh vang a i vuak theih hunah maw i rilru a inbuatsaih hunah e an ṭap bai bai ah chuan a hnuah khan inzawt leng a an ṭap ang a. Ni dangah ka thu hi awih lo leng em? Hei hi ka thui awih loh chuan i tan a tha lova, ka thu awih turin ka duh che ni. He thil hi ti nawn leng em atia chuan naupang tam tak chu an thinlung i la hmin mai bik lo, an la tap lui. Hei an awm dan atang khan an la in tu lut lo tih hi hriat ve tlat, vuak nawn leh tur a ti lo. An mawng velah khan in vawn nawn leng a, chuan an tah dan awki ah te pawh an thinlung a hmin, kan thu awih turin a in tu lut thei tawh tih velin awki ah hian a hriat a ti lo. Khatiang hnuah chuan Ni dang leh zelah ka thui awi duh tawng em? Tiang aw a pa awi tawh ang an tih chuan tah kha chuan amah a luhlulna kha i hnehsak tawh tihna a nia. Chuan khatia a in submit theih takah chuanin tiang te i dah sawn anga hmangaih deuhin Bawihte hei hi ka huat vang che a ni lova, ka hmangaih lutuk che a, i thatna tur ka duh vang a nih hi. I tianga i kuah anga i hmangaih thuin i khar sak ang. Chulo chu i vuakna lai an la tawrh ringawt kha a tawp khar nana hman chi loh, a rilru a hre reng anga hrehawm a ti ang. Chutiang em, hei nang hi chu ka duat che sin maw, hei i tet lai atang pawn hei ka hmangaih tawp che a, ka tawngtai sak thin che a, mi ropui deuh i ni dawn, ka fapa duat i nih hi te intianga i tawngtai sak a tah chuan a tap tha leh maithei kha chu hmangaihna dawng avangin chutiang em, chu chu kan hmangaih ni tih hi a tlangkawm nan lantir ngei ngei tur, tawngtai sak a malsawm tur. Chutiang em, A tul anih chuan hei tih ngei ngei tur tam tak chuan an fate an dim leh lutuk, an khawngaih leh lutuk hi an mahnia ei sual mi zia khan vul len sak tlat mai ni maw? Hallelujah! Chuvang chuanin kan safai hian tan kan lak a, chuan mahni mi tha deuh chu rai puar reng reng mahni fate hi pum chhungah thlarau thianghlima an khah theih chuan an thlarau a fing hle tihna. Baptist tu Johana pawh kha thlarau thianghlima khat sa a ni tlat mak lutuk. Pum chhunga awm lai laiin bul a lo ṭan hma thei khawp mai. Chuvang chuan in fate i fakna hmunah te in hruai ṭhin a, tin, awm mai mai pah te'n chhunah pasal ten hna an thawh lai te hian Betsy la khaw nge ni, Bawihtea hi, Bawihtei hi kan ngaihthlak tir teng duhlein tia ka duhlein mu hahchawl ang a, Bawihte mawi ti em? Hetiang em? Khatiang kha an hre tawp, an lo pian chhuah chuan Pathian fakna hla ten ngai nasa ang. Hrethiam em? In bless thin anga Isuan a hmangaih che nang hi chu mi ropui tak ni turin tah khan i la awm rih a. Te intianga in be thin ang. Hrethiam em? Pawimawh lutuk chutiang chuan naupang hi bul tan tur a ni. Hallelujah. Ah chuanin worship lai leh tiang te khan anmahni hi action song te kohhran ho hian naupang ho sak ve theih tur hi Hemi puitling leh naupang inkhawm rual a theih chuan action song ang chi te an nuam tih tur zawng hi tih tir ngei tur. Naupang chu chet zawk zawk an chak avang hian hei anmahni tel ve theih tur lem chantirna te hian entirnan Davida leh Goliatha te kha han chantir a, a te ber pakhat kha Davida lem chantir a, a lian deuh kha Goliatha lem te. Chuan hei hi Davida ni ta se te naupang hian a inti thei em em ang. Chuan Goliatha lem a chang pawh koh chhuah nih hrim hrim te kha hrethiam em? Tel ve nih hin chak lutuk a. Chuan action song tia kut kan ben ang chi te khan nuam an ti ania naupang hian. A ni loh pawn hei sap hla te pawh kohhran thalai naupang enkawltu te leh zirtirtu te pawn Jesus is the winner man tih te kha winner man winner man kan tia tia mawng seih kha kan lam thin te kha naupang hian nuam an ti lutuk. Biakinn an ngainat phah, Pathian fakna an thlak hlelh phah thin. Chutiang chuan hei tih dan hrang hrang a tam sap te pawn an thiam lutuk a hei chulaiah chuan naupang lam tan hian kohhran te pawh hian nasa zawkin tan lai la hma la ila. Hallelujah Amen. Pum chhung atang rengin Lalpa thlarauin a khawih. An lo pian chhuah atang renga Isua anga Pathian thut si tuh char char a, kum 12 an nih tawh meuh chuan hei hi chu tleirawl sual a nei dawn lova, Lalpa ṭihna in a dam chhunga hmanga mi van nei ni dawn tih kan hriat theihna turin ṭan kan la dawn e. Aw, Lalpan a thu malsawm rawh se.